Mangai sanga thi dan mak last episode karon kaldon tin phone chukada kazuk thlen chuan anloinak bor hlom ngang mai Joseph chuan bleaching chu min kentir ngal chat mai motor keng don lo mi kati chuan keng don motor theng keng thei ti min nui suka ti chuan kan tumram chu kan pan ta ni motor kal theina china tanga mi som panga vel kan kal chuan lui chu kan thlenga kan thiamang ang chuan lui chu kan thiar ngal mol mol mai kan thiar zo chuan bleaching chu kan han leya aso bor bor mai le sangarui ho po chu anronin per sap sap maya kan mana me cheu po chu an rak teng tung maya anwam chu kan titlang ani sang boya po chu aum ngai ragin sanga chu aman ve zela amel ro zau zawa engmala chu soi si lo zinga khan enge tiang o ti te ka ngai tua enge motak chu ze panei karing tlat mai voi khat lungpui phena sangha man lai chuan sang boya chuan a sangha man then khat chu a mom ta mak mai le mak ti tak chuan kalo en ringa chutia sangha a helan e tamai chu a makka ti ni sangha te hi a helin an ei ngai moni le tin pakhat chu kanei ve china a thang lu tuk chu ka wak tuar mai enge ei ngot tin pc chon min lo en reng mai sang boya lam chu ka juk hoya ani po chon min lo mel reng mai a tui mele ma ka ti chuan I drop alo tia midang ho chu an nui vak hlom sang boya che zia chu amak ka ti tul mai le sangha kha kan man rem ta mo tia chuan a chhumna tur tui da chuangin kan chhuma a nga nan ti in Joseph bok chuan zu chu aron phor le ta tun tum chu amak ta deu tuyang mai hian a fim vek maya pek khata chuan pek sari vela siam chuak ta mai adal ngotanga ka ti chuan a hal china ala alpuat theinia mole enge nia ka ti chuan barma zu ni hi bi antia ati chuan kala hrengai lo kalo ti fata fanta nen chona pola kan in china engma ka hrelo pc chu kamel zawa apoilo tin milo ni var mai arui thei tak takang mo ka ti chuan min pelea fanta ang chi ani adang namna ka hrebak lova ma se no thum kanin meu chuan ka kai ve ta der mai awan thave tin ka phak saka ani mai dona sin awang viawania aizolama phei chuan ala omlo hial jok mai theini atia anui te vur bok sanga po minta cho chu kanei thuaya kanei nem tlangin ka hria me chelam po chuan an ei nem ve hlom khop maya tu main za treat kanam lo bok nen kanei bang chu no khat thawin kanin sema karing rei le don mange tlai lam lo ni chuan ho zai kan rel ta tuna chuan mingmoi pasal nei hun chau kan ngak ta e in ka thlen chuan ka in chu angai te bokin alo nok le nuai maya ka thin te chu arim deuh thu mai ma se in ro sak vel kha chu ka du to lo ka dol zo le don si lova Kentify soka karil po tram me ulo PC chon ron kola iron leng donim ati chuan ka chaw dewa kalautia ani chuan keipo ka chaw ati chuan zanin chu muhma mayang kan titani keichu kamu chu ni ngal maya jing ka tho chuan dar sari alori to sangha kha amin ma thowa tin ka siama amin chuan cho chu ka izui tangal in khom turin ka in siama pusang ate chuka som pa bok in khom bana pc ina kalut koya amal chunga chuan muin kasam chu a khoi niap mai e heu in vanin duat big ve tin Joseph ale terini hanon luta ron thuro tin kalawin la thu ve hle maya Joseph ala chu anui de vur mai karon kengasin alati zui pc chuan aninom in reng su alo ti hlaka Joseph ala chuan I ho lalmam I thai boy ngal don ani mo aron tia pc run tok la chu alo tlinga niang chu thai boy lamani lo in reng su angol te in veyang alo ti win hnara min vei jok Joseph chuan alo ti ol sam e thung no wala athlingal mial mai thai boy pa in vengam don emati chuan pc ka ena lelam chu a hoi taw deuh mak mai done a tin tho chua ka tuma
min kuai thu le ngal angai to lo in chuan I hreviau wang ti pa chuan a hmui hnuai lam chu ati por deuh para ani kein lawanga kabale mai mayang ka ti chuan room tok chuan min en zunge kei chu ni mai ati le chuan terini chuan a ho e maya in control lutuk te hi a thalawania alo ti wata vain zo vekro tin ruma chuna lut ngal ani pahnila chuan min signal zo zowa ma se kanupui huala ti taw tat maya kawa them photanga yani khuma chuna lo muwa in thlahrum tak chuan kawamu ve ngal thian te ania I ho the maya puitin lo thak anuam lowan ti ange ka ti chuan ka hreve tho tin ron tho chuaka tlem chau o ti pa chuan tlon ti chuan kan chuk zau kha rui lo la tin asoya kan chuak phei ta ngal nonga kai nuwa chon ni po anin zui chuaka keini pon kongka kalin kan mu ngal kan pahnia kanom nuwa zuwa du lo zia le zuin mi pasala ne hlo zia soya min sarmon khum hrep mai kaning lutuk chuan ka fopa kala sei zo lo ati chung chu ka fop zela kan tluk to na suala bok chuan kan tu dun le ta zanama chuan PC na cho ein kariak ngala nupang maya kan khosa dun vel chu anuam katia ka hlim de veng mai zu ka in tur huwa te hi ka duna ti zual tu ni ka ti lo thei lowa diktak chuan pasal nei lo po ni se athluwa ka tha zirtir tu ni kher lo pon a in chom zo don ti hi ka chian tlukin a chianga ma se a chapau du lo le ai re thei jok te an en dan vel ka ngai tua hian miril rutluang tak ni in ka hria mi chanchin a soi reng in a chelama soi chuak ngai lowa an chanchin thalim lir hia soi thina hetiang mai chia hi nia ka du chi chu diktak chuan hria in ti te hriat ai tam hi soi tur po nei ve nge yang ma se tu ma hi arel chengai lowa tin aduna chuan a huai senin ma hruai tu tha tak ani bok ahuna chuan a in tinu thiamin kabula ngat phei chuan a pangchang thiama kachunga a in ngat ngama min ring to ka chu atilang fo thin bok hetiang mai chabula hi chuan tu mi pa po hi an duap thei bikin karing lowa min ring tok na hian in ring tok na min pe a min chel tlat du na hian tha thei lovin min siama min hmangai na hian hmangai lo thei lowa min siam thina school po kan kalve zela misming moi pasal nei ni a po chuan kan vain kan vakal zirlai no pangte po anron thahnem khop mai kan limin anwam kan titlang khopin ka hria ani nu pa po helama anron omanga misming moi pon anha chu aron chunjom le ngal do na kanin po na chu thatlangin PC nen po in nei kan soi re ve tan ta palai po chu tirhial chu ka du ve to kanu po corona a tha tin min du pui khop mai kanau te ko kile ka urin pui te po ronjinin ka u fa te phei chuan an nel khop maya no pang chon chai thiam bok nen ka u lung po chu adum nganga niang in nei wat ro ati deuh reng to mai ni nilai tlaya chuan sarsang boite na ka balut ve reng te ang tin school ban nu a chuan ka vakal tlanga zan lak lowa miron kai tho pho wangin kain thlahung du em to bik lawani baka kanin hriat na te po rei ve to boka kongka ka ki kara lo lu dro tin mi lo chhon wata ka balu chuna ma chu na lo thuwa a in chu a balina nokhle maya thil hing de ule ui de in pol rim chetak rim hi nam huam mai engtin nge hetianga te theile ka ti hiang zo kani in sum viau lo pheilang chuan ka uak na sa te ang chu khoyange no chu ka ti chuan a chuak loka tin min chang maya darkar chan ve vel ka thut nuwa po chuan an no chu alo laki ra haulowa amala chu min belem no chuan hnoi lama bia a thukun le lap mai thin ai narim chiate ma wang chuan ka chua san ta top maya in ka thlen le chuan jan ria ei alo hun der to mai zana poleng talim no chuan sang boy khosak dan chu amak ka ti ma wangin engemo zel din chuan ka ngai tu kwala kalau mu hil ta niang chu ka halle chuan khuwa chu alo war fel der to erong te bol sok sokin erong ka bolai chuan PC chon bron kola engeni zanai ti tin
chang phak le nelom fashion lo hian ron bengal ka chaw dewa kamu ma tin namnul tum zet chun kalo changa engwangin nge kol poilak lowa ti chuan ka phone ka silent da ya kalo sherwan yang ka tile maya zepin emi atile shama neilo enge boinai ne mi ka ti ve ta phak mai o ngai zong dang ni ne mi aron tile ta ka soi kha ka chaw dewa kamu ma lom tin ka chang le maya ani tak chu tin phone chu da ngal mak mai ka kol zui du to big lowa enge ka ngai tu po ka shelo sang boy dan mak lu tuk thin hian enge moti tak hian min ti chaw ni berin ka hria ka boy na turam lowa ka boy ve wak waka ka chaw pha ta ni hi school ka thlenga pc po chu atita bur bur mai thlem ka tum hran lowa khatia min ring hlel ngot kha kalunga oi chi bik lowani class te chu kan la le nok noka kan zo ve le ta chun thil lei lai chuan sang boy en pain sar engtika nge nu chu midang ho hi mu tir ve tuma tin ka zo ta phong maya midang ho po chuan mo nupui neyamo tin aron zot ve ngal makan ti me hlom ngang maya sang boy chun room ta hian min mela ngai poi mo du lo luin nie keina chun ron len pui zia sin zan la ya te ani le ngal ka ti chuan eo iwain thup thei ve a tun lai mi zia he danglam kan ti reng ani tin marin chun ron fiam zawa pc chuan keipon ka hmuto tunge ming kha zo chhunin in ka hria tin ron soya sang boya chu a phudeu dorin ka hria voin tlai chu kan vein don nia ka ti chuan sang boya chu engma soilovna chuak ngal mak mai midang ho chuan anei tak tak ami an ron ti chuan aron kaldan le zanlai pel nuwa min kai tho thin dan te anin kara boina nia a soite chu ka hril ve ta veka diktak chuan thuruk zep tlat tura min ti po ni lawa ba ka aum dan le a in rim chhelu tukte zan lak lowa min kai tho dan mak tak tak thin te wang hian thil engemaw fel hlel deuh chu omin ka hriani chu thil chu chui chuang nga in ka hria ti chuan school kan ban hnuah chuan va in sangboy in lam chu ka pan puita sangboy ero angoi reng thung a in kan lu chuan hmeichhe ho chu an uak tur tura hmeichhe omna in atan chuan aba han rim cheve an ti sap sap mai kan din thap lai chun kongka chu aron khari bor maya tukverla chu aron in khar phui mak mai bok sangboy chu nui vak vakin mi mol ho ka that vek don chu aron ti tamai ni chu ao chu ama oni lo a cher chuai maya a thum em mai bok chuta thleboi boin zau tak tak hina ang vak vak maya min kal hualin engemaw hi asoya achang le nuya achang le atrap ni te hian ka hre thin pc chuan chuak watangu ati tuara marin chu alo thi dang zui kan buai te kongka chu thangmoi chuna chhira vak vaka a in hong thei mai lo le ngal meiche ho hlau chu an rak teng tung to mai Joseph chuan thian pa engei khosak dan mak tak kha omzia du tok te tinan bia za em mai hian alo nui so zui kongka chu ein hong thei ta hlau maya kan tlan chuaka kan wak tur mai kan thom hrin midang chu aron pung khom treu to hi lo ni kan chin chang kan hrila in chung chu anjuk en fia ngal an ron uak ve tur mai hlom ma se sang boy ero mu turom lowan ti zon ngal tha hria in keini po kanin thla ngala kanin piaram lam chu ka hmuna thinani awangin karing hlel deuh chuan pusang ka hrila ka tho pui mi pa te ho ne midang som vel hruain kan rin zon ta tuk mai in sem darin kan zong thla zela thangmoi le Joseph anen kaltlangin kan naw pa reng bok Joseph chu in chui palin alum thla aron aw ngal tur mai inaim tin kan naw zuya he ta hi arwang ka hmuron ti chuan man hmu takin kan chuk thla arima chhiat to em awang chuan kan uak ngal tur mai chu ruang chu thingbula hian kortelam hoina lo musai sira arwang chu adum huam to na in athuam hnoin bel dana sangboy ani kan ringot mai amel mai kanena troilungin abom nuaya amit te chu ameng ko mai bok intiharin pusanga chu ka kol ngala midang kan kal puite po kan naw bok anron thleng khom wata sangboy ange chu abahan angvemo ma se
nimin loka po khan kan musia tin an soi nak mai ni e school po kha aron kal ve reng ani kha tin he ruang hi chu alo bera thatama ve tonga achia to dana hian engpo ni se langte siamila zon ho phatang utin kan zon ho ta ni ho konga chuan sang boya o nge chumi rum khum hum maya kele ka thian te pahni chuan ama nge ani kan ring heta bur mai khuwa kan ruai thlenga damdoi lama endi kani nuwa achung te ngei pon en veya tharuk chung zet chu an biak tlang to lo thu te han soya madam ma thang hne na tangna chanchina ria thin thu te han soi bok achung te chuan makan tin an ngai thiam lo lek hialani ma se engkim ka ton dan le ka mu thin dan te chiang takin ka soi fai ta veka ka thopui te le khotlang mi te pon an ria tang ang an soi veya kan buai ta lo mai zo kani maktak ngai chu kha le chen thi to si amang chi aron lang char khatunge ni tang le zanre tapri te anupui nia achal te kein hnuai phun ri bulbul le kein lo suwa sam thin tu te kha tunge ni tang le sang boi thla vek kha emni ni tang kan thian pa le kan thopui mangai sanga sang boya kha arwang kan mu kha amang e ni point engtianga thinge ni tanga khati takare ya ruanga omlaya airon o tu kha tunge niang ti kadam chung hian kein zo ring to do na ni pc nen po kanin be chho chana palai po kan tir to atho khatna thole hla kan ngai chang mek zelani hi kausan sang kanina boina neu kan nei na in pc nu le pa te hi miril rutluang tak an ni ba ka chung te lampo anzol do thiamin kanin rem thei ngei po ka ringa kain po sang boi ruang phu mani chin chu suwa samani to lowa tin zanlaya min kai tho to ngai lowa kain chung po ovomani to ngai lowa thomak tak ka hre to heklo tuna chuan nupui nei mai ma bakin ka oma thian te le ka thona khuaten min chai ol lowa ka chung ril hi a hlim veng to ni ber mai heti hian ka ngai tu tamai maya mana pc zote vul sang boyana ti hlum chuma kharam huai azote kan mu thu soi ati hlum tu chuan remna to kanga nangpo isoi harawangin zirtin na kan peang che ati kha aron thleng dikta ka ngayani tin parawa fano pang berpo kha ram huai ten an si hlum tak bok khamo mama hei in chungten choi kho man tia anin puya kan kalve donania tin ron rila ole tin kalo phalve maya diktak chuan ka khir ran lo hetiang lam thila mai hi chuan zandar sari bor vela chuan ho to em tin ka pateksa asin lo darkar chan ve vel ka nga ka anasin no wangin ka kola me pa othum lampang hin lo la hei ala buai ati ringuta a of le ngal ka thin rim chun ka kol tuk maya aring kui ta thak mai ka saphata ka chuak ngala terin ka kola an choina turom chu alo hria ti chuan kan pahnin kan vakal dani kota men chema pc te in chung te po ka va mu thuaya kain nei tu ten ni ve tho bang chuan omna ka zot ngal kan nautinen khan an chua kha an lo ti maya pona kan chua ka kole mi pa bok khan lo la le enge aron tivin hlur mai khonge pc ka tivin ve hlak mai hei kan ron ho mek atilia ada le ngal darkar khatvel don kang ha nuwa chuan karbar hian ron tlan pheya pc po zoi tak chuan ron chuk aron pai phei nok maya zu po in ngai lo kha arui ve lamo tlangwal bula le ngal tin ka thin churim hle maya ma se mi jinga chuan ka tilang du lo thung thinrim takin terin ren chuan ain lama kan hruai howa hau shrep ka chak ma se amala rui sia eng thil nge thleng chi ang le tin a cheber thleng chuan ka ngai tu ama ka moringot po chuan ka thin churim hlur to mai ni chutia kom reng chuan a thandon lo ti thriain terini chu riapui mai turin ka tia ka puak ke ang ti ka hlawani ka du lo thlengin ka thinrim hian thil ka tiang ti ka hlawang ani ber to zo terin po chuan rem ti in ho san ka tumta naktuk zinga engkima chiang ang chu abiang ton akadoma amoya chuan ka fopa aron meng diara min nui sakin ka mangai rengang che miron tia chan po ka chang zui lo
amu hi le ngal dei thung ti ber tur ka hriat lo wang chuan ka ho san tari in ka thlenga ka khuma ka thun nok maya trong tra in kamu hian zui ta ni mumang nei in pc nen chuan kan lovin nei dona kor fual war moi takha in a hmel chu a eng phet mai dum takani thu kan cham zuwa zungbun bun tir ka tum lai chuan a kor war nal tak mai chu thisen in ron bolin a hlata tial mai man ka tuma kut kan phar chualai tak chuan ka har zu maya jinglam dar thum lem ni som panga lo ni ka phone chu aron ridar dar mai kalawata terni chuan mam pc thi ron ti tamai kanui huk maya moli infiam na chini lawania kalautia ani hei silinga ain khaya atia aw chu khor dar dar mai man mo takin kain siama ka korlum ka hak lai chuan ka kongka aron kik dot dot maya ka wa hong thoya sang boile anupui ni an soi te khan lo ni makti tak chuan kaina milong lui vur vur mai ni atop ta